leh chanve ṭan kan tih kha a ni a, amaherawhchu vawiin khua in a zir lo a, ruah ten chhur a chuvang chuanin ih duh angin a hun takah kan ṭan thei chiah lo va, a rawn thleng hmasa te phei chin zahawm hle mai a, engpawh ni se ṭan phawt ila ṭha awm e. Vawiin hi July ni khat 2022 a ni a, vawiin ni hian Mami Lalhmingmawii Umami baby shower lawm turin kan kal khawm a ni a, lo kal khawm zawng zawng te lawmthu kan hrilh cheu a, in zavaiin hun nuam tak hmang turin duhsakna pawh ka hlan cheu a ni e. Kei hi vawiin atana in host Muansangin ka ni a, kan hun kan tanna atan kan hun hman tur te Pathian hnena min hlansak turin Nula Maruati chawng thu i sawn ang. Aw, vawiinah kan thiannu Lalhmingmawii baby shower neihna hun tha, hmun tha min petu Pathian chungah chawimawiin awm sela, vawiinah hian zalen takin awm ila, Hallelujah, Hallelujah, Thlarau Thianghlim hi a zalen em em mai ni. Nizanah Mami nen tawngtaina te kan nei dun a, Vawiin ni hi hlim tak leh zalen takin Thlarau Thianghlim awmna chuan zalenna a awm an tih thin kha. Chuvang chuan hahdam takin, hlim takin i hun kan hmang dawn nia. Pathian Bible ka lo chhiar anga, hmun hnih a mi ka chhiar anga, pakhat chu Lelte Lal hotute hotu a nihna angin Pathian chibai kan buk anga, chuan pakhatna chuan nizanah naute lo la piang tur atan Lalpa Enge min bless tir rawh ka ti a, mahse kan tawngtai a, dar hnih, zing dar hnih thleng khanin ih ka la mu thei lo a, chutah chuanin ih enge pakhatah chuanin Mami tan Pathianin Bible thu min pe a ni. Ka chhiar hmasak tur chu Lelte Lal hotute hotu kan Pathian chibai kan buk phawt ange. Chronicles pakhatna bung 29 chang 11 atang hian kan chhiar ang e. Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, Mi zawng zawng a chung nung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnena mi ni a, engkim chungah thu i nei a, tin thil tih theihna leh chakna i kutah a awm a. I kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh che a, i hming ropui hi kan fak e. Nimahse tunge maw ka ni a, ka mite hi tu emaw? An ni a, hetiang te lawm taka kan lo hlan thei le. Thil zawng zawng hi i hnen atanga chhuak a ni a, i ta chu kan rawn pi leh mai che a ni si a, hmun khata mi kan chhiar reng e. Hei hi tukin ka thaw ve leh a, Pathianin Lalhmingmawi khiang te Mami tana malsawmna i enge Bible thu min pek chu a ni a, i ka chhiar rei deuh hlek a nih pawn min lo hrethiam rawh u. Psalm number 45 na Ka thinlung hi thil tha in a liam zawih zawih a, Lalber chungchang thu ah ka thil phuah chu ka sawi dawn e. Ka lei hi lehkha ziak thiam tak kawlawm a ni. Mihring fate ai hian i hmel a tha zawk a, khawngaihna hi i hmuiah lei a ni. Chuvangin Pathianin kumkhua tan mal a sawm che a ni. Aw mi chak i khan daih chu i kawngah vawng rawh, i ropuina leh i mawina nen, thu tak leh thu hnuairawlh leh felna avangin i mawina inbelin hmui ngil takin sakawr chu chungah kal zel ang che. I silfen zawng zawng chu mura rim te, aloe rim te, thak thing rim te a lang rum rum a, saino a siam lal inah te, chingchang chingchang chi hrang hrang ri chhuak te chuan a ti hlim che a nih hi. Hmeichhe tha te zingah lal ho fanu te an tel ve a, ding lamah chuan Ophir rangkachak a incheiin lalnu chu a ding a, Aw ka fanu ngaithla anga la I beng che rawh, i mite leh i pa ina mite chu theihnghilh rawh. Chutichuan lal berin i hmeltha tak hi i a duh dawn si a, ani chu Lalpa a ni si a, tichuan amah chu chibai buk thin ang che. Kan Pathian Thuthianghlim chhiar te kan zavai dan Lalpan malsawm rawh se. Aw chu. I tawngkam tih khat lek kan sawi ang a, vawiin ni hi a ropui hle mai a, i eng nge tun kum phei chu thil hi a thleng nasa em em a, thlarau thil te i eng nge malsawmna te i anchhia te pawh a nih chu. I right time malsawmna i Lalhmingmawi chungah a lo thleng hi Pathian hi a tha em em a ni. Tunlai phei chu Thlarau Thianghlim hian Pathian enge Pathian ṭihpai awmzia te, Pathian that enge khatiang ang zawng khan thil hi min hrilh ve nasa em em a. Chuvang chuanin Pathian malsawmna i hmeichhe famkim Hmeichhe tha chutiang anga Pathianin i a raise mek hmuh hi a va han ropui tak em tih hi i ka sawi duh a, hmeichhe i enge chawisan mek lai i Estheri ang mai a thinlung thianghlim nun mawi bawk si, fing bawk si a Pathianin a dah hi Kan lawmpui em em a ni tih kha kan sawi duh a, heti leh chen hmeichhe hmeltha rual i fel bawk si, thian tha a nei a, lawmpuitu te a nei hi i kan lawm em em a, lo kal te zawng zawng i Pathian hmingin mal kan sawm cheu a ni tih kan sawi duh a ni. Tawngtaina ka hmang ang a, tawngtaina ka nei chhungin khawngaihin min lo dinsak rawh u. Amen Hallelujah Hallelujah Lalpa kan lawm e lawmthu kan hrilh che Lal hming mawi tan i vang kawngka min hawn zau sak mek avangin lawmthu kan hrilh che I hmingah chuan maka remruatu a Pathian chaka chatuan pa remna Lal chu i hming thil tih theihna chuan Lalpa i raise mek avang hian lawmthu kan hrilh che Hallelujah Pathian tha i ni Lalpa Hallelujah Amen hlimna hriak chu a chungah lo thleng rawh se Lalpa pasal tha tak i pek avangin lawmthu ka hrilh che a Lalpa a chhul kawngka te min hawn sak a Lalpa naute Lalpa fate i pek mek avangin lawmthu kan hrilh che a thla te chhui thin Pathian i ni a Lalpa an thla te ah a thla te zawng zawng Lalpa Amah te, a fate lo awm tur zawng zawng Pathian chi ngaihsak, Lalpa nangmah ngaihsaktu thlah atan i hmingin mal kan rawn sawm e. I va han tha tak em Lalpa, kan hmangaih che, kan ngaisang che, kan ngaihlu che a, kan hmangaih che ni. I va han tha tak em. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Lalpa kan lawm e. Lalpa hun ṭihbai te hun harsa te awm laiin i malsawmna Lalpa lawm awm tak vangin nia hun hmanna kan neih hi kan va han lawm tak em. Hmeichhe superior takah Lalpa i siam mek avangin lawmthu kan hrilh che. Lalhmingmawiah hian Lalpa i chhanna chu a chungah lo thleng sela. Hallelujah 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 Amen I malsawm ram rim chu a chungah lo thleng sela. Abrahama malsawmna chatuan tlang tawp ret malsawmna chu lo thleng sela. Amah leh a thlahte zawng zawng a mei lam ni lovin a lu lamah dah la. Vantlang zingah zauhmah siam zel ang che. Engtik lai mai pawh hian nangmah aia hlauhawm leh zahawm hi an awm lo tih hrilh la. Hallelujah! Hallelujah! Amen! I hriam thi a nihna ang Lalpa a a tal sualna tur te, A mualpho na lak turah te mi dik lo leh thian tha lo lakah hum him ang che. Kan lawm i lawmthu kan hrilh che. Vawiin kan hun hman zawng zawng hi i kut phah ropuiah kan rawn hlan a. Lalpa ka lawm i, i mi i hriam thih te, lawm i thiam te te, Hallelujah, Maruati te min hmuh tir avang hian lawmthu ka hrilh che. Vawi tam tak an zaiah te hian Lalpa thlarau lam malsawmna ka lo tawng thin kha an va han hlu tak em! Anmahni leh an thla te, an chhungkua te zawng zawng i hmingin mal kan rawn sawm a. Heti lai lo kal khawm zawng zawng Lalpa mi duhawm tak tak hi i hmingin mal kan rawn sawm e, kan lawm e. Chung zawng zawng chu thihna hneh tho leh Nazareth Isua Krista hming kan dil e. Amen. Mawate chawngthu chunga chawngthu kan sawi mawlh mawlh a, a ropui khawp mai. Tunah chuanin vawiin hun kan hman chhan ber U Mami. Hei an ani phei chu a hnu ho la mittui hi tla khum mai a. A lo chhuak hrim hrim se vawiina kan hun hman chhan a ni a, amah hi kan lo ding chhuak se kut i lo beng ila. Chuan an innei ni a, amah dinpuitu a thiannu Mapui lo ding chhuak bawk se la. Kan pathum hian thla kan lo la ang ti khan. Nakinah thlalak a lo chhuah hunah Maruati tawngtai a tawngtai zo chiah kan nupun hmel a nih khan a ti dawn a ni. Awle, tunah chuan Maruati tho zai turin kan sawm ang a, chuan hei kan hun hi a len awm lo bawk a, chuvang chuanin thukam hnih khat sawi duh a nih pawh khanin a leng vek tih kha kan sawi dawn a ni. Krista hmingin chibai ka buk cheu a, hei aah vawiin hi a lo awm hle mai ka tia, Umami hi a pasal nih min hrilh miah lo va, mahse vawiin ah hun lawmawm tak a ni a, eh hun tha tak mai kan chang a, lawmthu ka hrilh a, eh hei vawiin chu han sawi dawn hianin sawi tur hi kan ngah a, nakinah lawmi pawh rawn ding anga. Sawi tur kan ngah tlang thin a, hei U Maruate pawh a rawn sawi a rawn sawi deuh nual a, a khat liam a, hun kha rin zawk mah mah a ni mai thei a, ih a then chu hei Raipur mi dang te pawh an awm a, ih nau chhul in hawng tih hi a kha lo sawi duh nia, daih mai inah kan hmeichhe rual bawk a, chhul in hawng tih chungchang hi ka lo sawi daih dawn a, hei mipa chi hi. Puitling vek ka nia kan hriat thiam ka ring a, mipa chi hi engtin nge ka ti ang, a za tel tiin ka sawi fiang a, inhriat thiam tho ka ring a, a za tel zingah khan chi pakhat lo nung kha a awm a, chu chu kan lo pian dan hi lo ni ta a, chu chi chu Bazar Mawiin a sawi fo, thil te berah i chang a tih kha ni ta ni, Pathian hi mihringah a chang mai pawh ni lovin thil siam zawng zawng maw, thil zawng zawng a te ber. Mipa chi pak mipa chi tawp pawh kha a te tawh a tiraw? Chumi tam tak a za tel zinga te reuh te chi pakhat chi nung ni tur chuan Pathian hi mihringah a rawn insiam a ni. Hetia mihring tih kan ngaihtuah hianin hei a chhang duang tawh sa hi kan ngaihtuah chhuak thin ta a, mahse ni lovin khami chi te reuh te ah khanin pakhatah chu pawh pakhatah khan a rawn insiam a. A thil siam zinga te berah Pathian hi a rawn insiam a ni. Chu Pathian rawn insiam te tak te pawh a rawn insiam duh chuan vawiinah hian kan nun pumpui hi min hre vek a ni tih kan hriat a thain ka hria a. Vawiinah hianin kan nunah eng nge kan lo tihsual tawh, eng nge kan inchhir ngawih ngawih, eng nge kan mumang lam thlenga kan lo hmuh thin maw, eng nge engtin nge ka tih ang, Mite laka pawh rilru nawm lohna kan neih tlat, eng thil nge awm tih hi vawiinah hian ka ngaihtuah tir duh che maw, in tih ve vek tawh ka ring thil sual hi. Thil sual tih chu maw a hrehawm lutuk a ni. Mahse kha Pathian chi te reuh te pawh a rawn chang duh maw, min hmangaih ruat avanga rawn chang duh khan min ngaihtuah vek dawn a ni. Chuvang chuan chu chhul kawngka inhawng a Pathian min hmangaihna hre tam leh zual maw, Pathian hre mi maw, chumi lo hring chhuak tur chuan hmeichhia hi kan ngaihtuahna leh kan rilru pawimawh em em a ni. Chulai tak chu chhul kawngka inhawng tih kha vawiinah pawh hian kan za vai hian hei a then chu nau nei tawh, fa nei tawh kan nia, a then chu la nei tur te, nei tawh leh nei tur te kan la nei zel dawn em pawh hriat loh te kan ni a. Chu chu kan zavai hian fa nei satliah ni lo maw? Fa nei satliah ni lo mahse Lalpa ringtu, fa neitu kan nih hi a pawimawh em em a. Chu chhul kawngka chu kan zavai hian Krista lamah lo inhawng vek se tih kha ni ka lo sawi tum chu maw? A chhan chu home ah te kan kal a ti rawh u. Mizo fahrah an tam tawh lutuk a, vawiinah pawh hian hei nu leh pa engtin nge ka tih ang broken family kan tih a, lo piang pawh kan awm mai thei a, kha kha khami rilru intihna tumna maw in Englohna kha a ni miah lo va, ka lo sawi tum zawk chu TNT ah va kal ila, fahrah an tam lutuk a ni maw? Mahni lawkah pawh Lawngtlaiah ka va zin a, an home min kalpui a, chuta ka thinlungna em em chu Mizo naupang. 15 rual vel an awm a, chuan adoption system an lo kalpui ve a, chutah chuanin ringtu ni lo ten an rawn adopt a nih chu. Chuvang chuan kan chhul kawngka hi Krista ah a awm loh chuan i fahrin ngei ngei pawh, Mizo fahrin ngei ngei pawh Christian by birth, pianna, pianna atanga Christian ni theih nghal kha Sakhaw dang vuan turin a lo piang a ni reng a nih chu. Mi vantuai miah lo hi hmeichhia kan inthlah dah avangin mi vantuai ber leh Pathian pawh ring miah lo ah kan siam thei tihna a lo ni reng a nih chu. Hei, kan inchei duh dan tih te, kan hawi her, mi kan biak duh dan te, kan expression te pawh a nia. Mah chuan nui thiam lo ka nia, kei pawh hi tunah chuan nui ve deuh te ka zir tawh a. Chutiang ang zawng zawng i mizia i thinchhia em tih bawr vel tiang zawng zawng aia hmaah khan khatiang kha i lo nei ni maithei lo lungkham lo phawt rawh ka tihna nih chu. I beng beh kual lian deuh pawh i lo ngaina ni maithei kha lam kha i a formalities lam kha lo la dah tha phawt la maw lo la dah tha phawt ila a pawimawh hmasa chu kan thinlungin Krista zawm em tih tho tho hi ni. Thuthlung lui hunah khan an ti thip thlep lo va maw an chapal pawh Isua chapal kan ti gladiator hei sandals ho te pawh E khai, tun ang lai te chuanin i biakinn chhunga bun atan pawh kan ngaihtuah hlei nen tiraw? Mahse, hmanah khan formalities lam a ni lo, thinlungin Lalpa an bia. Abrahama pawh rinna pa kan tih chhan chu Abrahama chanchin ziahna hi ka chhiar a, ka mittui a tla zawih zawih a ni maw? Abrahama kha Krista, Pathian, Pathian a ring a, Krista te kan ti a, Pathian a ring a maw? Mahse, Pathian kha tunge nih tak tak pawh mitin a hmu chuang lo, rinna in a kal a nih chu. Chuan ka chhiar zel ngah phei chuan a nupui Sarai-i, Sari a nih hmain Sarai khan a pasal khan enge a rin pawh hre lo. Mahse rinna in ram la tur khan an pen ve tawp a, kha ram khan chhuahsan a, Pathian ina ram a la pek tur lam an kal tawp a ni. Khatah khan enge kan ei ang emaw, hei thawmhnaw hi nalh lo tih lam kha a ni lo a, vawiinah hianin hei kan awm dan te, kan background, kan family background, kan business line te, kan engkim kan mizia pawhin ang lo ni thei. Mahse, keimahni atang hian pasal kan nei a, fate kan nei nih chuan mihring an la piang dawn. Chu chu keimahni hian Pathian kan zawm tlat chuan chhul kawngka Pathianin a hawn chak kan nih tihna a ni dawn a nih chu. Chulai chu pawimawh lutuk a, tun hunah hianin i i lo kalsan tawh thil emaw ah khalam kha buai tur niin ka hre lo a maw? I i tuna i thil awh mek pawh kha buaina tur niin ka hre lo a, mahse zawhna zawk a nih chu i thinlungin Pathian kha han connect em hei, i thinlungin Lalpa ring tak zetin Lalpa kan Pathian chu tisual te ngaidam thin tu ni tih kan hria a, ani chuan ka tihsual ka inchhir a, ti tawh lo turin hma ka pen thei em? Hmalam ka hawi thei em? Nge midang ka hmai zah a tih tiang vel kha kan nei em? Ni lovin thinlung a nih chu ka lo sawi chu maw? Chuvang chuan thinlungin Lalpa kan kan pawh ang a, tah chuanin chhul kawngka Lalpa hawn chak kan nih vek kha ka duh a ni. Eng ang mi hi pawh pasal lo nei ula, eng ang mi, eng ang chhungkua pawh lo din ula, nangmah kha, nangmah atanga lo chhuak fa, lo piang tur kha chu Krista hre mi maw kan ram tana mi tha mi lo nih vek kha ka duhsak cheu a, chu chu ei ka rawn sawi thar leh a ni a. Chuan vawiinah hian Umami pawh hei naute mipa nge hmeichhia pawh kan hre lo a, inentirna an lo hrilh tawh in ka hre lo a, ka zawt duh chuang lo a. Eng ang naute pawh lo nei se la Krista hre mi, Krista tana inpe mi, eng hnah pawh lo thawk se la Krista tana inpe mi, A lo neih theihna turin duhsakna ka hlan a, chuanin chumi piah lamah chuan Lalpa rinna kawngah leh Lalpa rawnbawl tura fate enkawl thei turin rinna ah lo chhang lian zel turin leh Pathian lama ui nei lo a, mahni fate pawh ui lo va Lalpa tana inpe turin duhsakna ka hlan bawk a, Raipuar lam pawh aw ka hlan vek cheu. Nu te hian fate hian ui thin a maw rawnbawl tur hian Numaliani awm a hre chiang ngawt ang ka ring fa hei fa keimahni ang rual nei a ni a, fate thawh a thawh a thawh lawm anga thawh chhuah dawn chuan tu nu mah hian an phal lo, lawmi pawh a ni tho ang hei a nu pawh kan hria a, a fel khawp mai a nu pawh chutiang chu ni tumah hian fate hi thawh lawm atan kan phal ngai lo reng reng mahse Krista lamah ui ko lo vek turin tun hunah hian ka chah cheu a, pasal ngaihsak miah lo chi pawh in lo awm mai thei a. I nei hnai te pawh kan awm mai thei bawk, chu chu thil pahnih angin a nih chu, chhul kawngka Pathianin a hawn sak, Pathian hremi fa hringtu nih tum ila, chuan a dawt leh ah chuan fate kan lo la nei a nih pawhin Pathian ringtu, Pathian tana fate thawh ching A thawh lawm a fate thawh ching kha maw sum pai chaw hei hian rawng lo bawl ve rawh ti a emaw hei hi kan rawng bawlna ti lo a mahni fate pawh thawh ngam ni nu huaisen kan nih kha a ngai a ni. Chutiang tur chuan kan rilru inbuatsaih vek ang u tih kha ka rawn sawi theih tawk ni sela chuan vawiin hi ka tlai ka hlauh lutuk avangin ka chhuak ka lo tlang tawp a, ka inthlak tawh lo a, a hangin ka lo zai vel dawn a ni. Buaithlak ve thin khawp mai a. Khawngaihna mak mawi leh duhawm tih hi ka rilru ah helai ka lo luh hnu a awm a ni a, ka track hi Zorema kha min lo thawn rawh ka tia min lo thawn tho maw mahse a inmil thlawt lo ni ka rilru a awm nen khan chuvangin a hangin ka zai dawn a ni. Khawngaihna mak mawi leh duhawm sual riang vai chhan damna Sual a bo hnu min zawng hmu ta, mitdel mit vang chu. Hlauhna hmunah ka awm min hrilh. Ka hlo min hnesak ta, ka rin veleh a khawngaihna duhawm a lo lang ta. Thawhrim thlenna hlauhawm karah thui tak ka lo kal ta. Khawngaih mak min hruai tu tur ka van inkheng Chutah kum sang zawral duhin ni eng mawi tangka chuan fakna hun chan Ang ani ang chatuan zual zel tu Fakna hun chan ang ani ang chatuan zual zel tu. Amen. Ka lawm e. Lama Ruati a ropui hle mai. A rawn ding apiang ten min ve zel mai a. Kan haw hunah phei chuanin mit sen rumin kan hawn tih hlauhawm alawm le. Awle, umm, fanaute hi Pathian hnen atanga kan rochan a ni a. Pathian chuanin chi tam taka inthlah punga leilung hi luah khat turin thu min chah a ni. Vawinia hianin kan hun hman hi a lawmawm hle maiin ka hria a. Aah, vawiin hemi hun denchhen hianin nu ni tawh te leh nau neih hmabak te kha khawngaihin an thut hmun atang khanin han ding sela kut i lo beng teh ang. Ve lo awm hle mai. Tunah chuan Lanomi Khiangte sharing hun hman tur hmang turin kan sawm ang a, khawngaihin lectern hi min lo lak chhuah sak mai dawn nia. Tha tak e aw hmel tha sia an mawi bawk sia ni zawng zawng hi maw Maruati nen chuan ui model karah kan awm a ui ha kan chhing bik e kan lo ta chuvangin Krista ang khat vek a kan awm hi chu a van tha tak em Amen Hallelujah. Vawiin Mami faneih naute enge baby shower hi engtin nge Mizo tawngin naute malsawmna kan ti dawn ami naute lawmna an ti dawn nge tiraw hun kan hmang thei a Mami hi kan fang lawk duh a kan hre vekin ka ring a Mami hi a fel zia te Pathian a chih zia te a nun mawi zia te a zaidam zia te tiraw han bel a. Awle awle in in relate thiam em a aw kha awle awle ti tia maw fel em em mai a ni. Chuan ih mami a pasal neih hi khan kan vui vek em a vui zawng nghal thar ang kan vui vek a ni tiraw ngatinge min sawm lo kan tia mahse engin ka ngaisang tak tak a nih chu ropuina kha a van um lo chiang tak. Hei, pasal leh chhungte tanpui na miah lo pawn ropui taka nei thei tur kha chu ni ve in ka hria maw, decoration ang zawng pawn a hmun hma ang zawng pawn. Mahse, simplicity maw, enge thil simple lutuk a thlang kha a nun a mawi ka ti lutuk a, ih han tlin ve ngat ila chuan tih ve kha ka chak a, mahse kei chu ka tlin lo mai thei a maw, han intheh ṭil vel te kha kan chak mai thei ni pasal nei hunah chuan. Chuvangin Mami Vawnia Pathianin malsawmna a pe a. Fa a lo pai a, kan lawm, kan lawmpui tak tak ka ring vawiin lo kal hi chuan thinlung zawng zawng kan lawmpui a, chuan Bible ah hianin ah kan hre thin a, chi tam tak thlah turin Pathianin mihring a siam tih kha kan interpret sual thin a, kha tak kha ka lo sawi duh chu ah fa note blessings ni ni mahse angin a dik tak ka lo sawi duh chu kha chi tam tak a tih kha inthah pung tura Pathianin a min tih kha A hran pa a, mihring ina fa kan nei a, fanu kan nei, fapa kan nei hi a ni mai lo a, hei hi chu a rah ti zawk teh ang. Pathian ina kha chi thlah pung tura tih zawk a chu ama Lalram in thlah pung tur khan min lo ti nih chu. A Lalram kan thlah pung dawn nih chu maw? Khami tur khan Pathian in hei Din chhan purpose niin min siam a, marawh chu a lal ram ni loin a lal lo ram kha kan extend ta char char a ni tunah hian maw. Mahse, Lal Isua hi Hallelujah Lal Isua'n mi zawng zawng a rawn chhan lam a, tunah chuan Pathian lal ram extend tu te kan ni tawh a ni tiraw, Hallelujah kan muk lutuk Hallelujah i ti lawk teh ang, Hallelujah umm eh a van zawi tak, hei chu video a dah dawn lo ring deuhin Hallelujah ti ang, Hallelujah Lalpa hi tha a ni ti ang. Pathian hi tha ni. Engtik lai pawhin. Ka zing tho phang hmel chhiat lai pawn. Ka bialpa laka ka thinrim lai pawn. Tiang come on. Ka bialpa laka ka thinrim lai pawn. Ka bialpa laka ka thinrim lai pawn. Ka chhungte chunga ka thinrim lai pawn. Lalpa hi tha ni. Ka lungngaih lai pawn. Lalpa hi tha ni. Hallelujah Amen. Bible chang kan chhiar ange. Chumi hmain channa hun hmangtu kha i van hmang nung em em Pathian in min khawih lutuk Marua ding tiraw i vainia hun te kan hmang ho thei a Lalpa hi tha ka lo compliment tur che ani aw. Bible chang ka lo chhiar ange Jeremiah bung khat changa Pum chhunga ka siam hma chiin ka hria che a, chhul ata i chhuah hma pawhin ka serh hrang che a, hnamte hnenah zawlneia ka ruat zawlneia ka ruat tawh che tiin han inngaihtuah lawk la, i nu pum chhunga i awm lai kha han ngaihtuah lawk la, khawngaih lo mai mi chhing vek ila, ka nu pum chhunga ka awm lai angin inngaihtuah lawk ang aw. Jeremia bunga chang bungkhat changa pum chhunga ka siam hma chiin ka hria che a, chhul ata i chhuah hma pawhin ka serh hrang che a, hnamte hnenah zawlneiah ka ruat tawh che. Amen. Tawngtai ang. Hallelujah Amen. Hallelujah Abba. Lawmthu kan hrilh che. Lalpa vawinia hian helai hmun kan lo kal chhan hi Hallelujah a ni. I Lalram zawhna tura fanau malsawm min pek kan fa ang mek kan lo ngaih ve maw Mami fapa hi mek hi a ni a. Lalpa lawmthu kan hrilh che. Lalpa vawinia hian helai hmuna lo kal zawng zawng te hian kan thil lawng piah lamah hianin Lalpa kan harsatna te, kan manganna te, kan fel lohna te nen kan lo kal a, maw behind the scene nen kan rawn kal a ni Lalpa, kan excess luggage nen maw Lalpa kan lo kal i hma a, kan lo kun a, vawinia hian nangin min lo pawl a, mami duh ber chu vawinia hian nangmah chawimawi a i awm hi a ni. Amah ni lovin, a fa ni loin, a pasal ni loin, Lalpa nangmah chawimawi a i awm hi a duh ber a nia. Vawinia hian i ram lo thleng rawh se. Hallelujah. I ram lo thleng rawh se. Hallelujah Amen Lalpa kan lo sawm che. Isua hmingin kan lo tawngtai e. Amen. A hmasa berin thil hemi sharing vawiin ni hi kulhmuk deuhin kan ti dawn lo chhan chu hei tum dangah chuanin tlema hei kan min dahna ti mai tih ang ih min sawmtute min dahna hmun a zir kan inhmang up ve deuh thin a maw hei ti lui ve deuh thin ti vel kha chu ka tur kan inhmang up ve deuh thin a. Amar chu mai chu light deuhin kan ti dawn nia a, ah mahse hmasa berin ka lo sawi duh chu vawiin hian thit ta ila vanram ka kai ang em tih la chiang lo zawng kan awm nih chuanin in ke zungpui ti che rawh tak tak ah vawiin hianin vanram thit ta ila vanram ka kai ang em tih hre chiang lo kan awm anih chuanin ka sawi duh chu vawiinah hian chhandamna hi i bulah i hmaah Lalpan i ta ah a dah tawh a la thar leh la dawng thar leh la. Chu mi chhandam tawhte hnena message chu lehkha thuah leh thuchah chu kan ngaithla dawn nia. Hrem hmun chungchang ka lo sawi lawk duh a, tawi te in tunan second thum chhiar lawk ang aw. One, two, three, Khawvel ina chhutah chuan mi pahnih an thi tunah khan. Khawvel thiamna ina chhut danah chuan second thum danah hian mi pahnih an thi zel a. Chung zinga sawmkua leh tih chu vanram kai lo anga hei chhut, hei mi piang thar lo maw anga chhut an ni nih chu. Vawiin nga tinge tah hian ka la awm, nga tinge i la awm? Pathianin kan chunga purpose enge niang min din chhan a tih tum te la zo lo ni. Chuvangin vawinia hianin kan zavaiin kan inhlan thar ang aw, kan ka ka tawngtai zawh rualin in lo tawngtai dawn nia. Aw Lalpa. Aw ka sawi zawh rualin lo sawi dawn nia. Aw Lalpa, misual ka ni a, thi tlak ka ni a, hrem hmuna tla tur ka ni a, Isua hmingin min rawn chhan dam a, thisenin min rawn lei a, ka nunna chu i hnenah thu rukin a awm a. Lei zawng zawng leh ramhuai zawng zawng pawn an ru thei lo va, an ti chhe thei hek lo va, chu i chhandamna chu la in vawinia hianin ka lo inhlan e. Ringtu tha tak chak tak ka nih zel theih nan min hruai ang che. Isua hmingin. Amen. Hallelujah Amen. Lalpa hi van tha tak em. Chuan tunah chuan ka lo piangthar vek ta. Piangthar tawh pawh kha maw. Vawi zang i piangthar tawh tih hi in dawng ve tawh em? Hmazama ka ka ti ve thin nih chu vawi zang i piangthar tawh tih hi hei ka hrethiam lo thin nih chu tin khawng i piangthar min tih te hianin sawi dan hi ang lo theih tawk ka buai thei lutuk a nih chu. Mahsengin tunah chuan khatiang zawhna kha in dawng nih chuan kei chuan ka chhan dan thin chu. Ka piangthar nge keimah a ni lo, ka thlarau a piangthar a, ka rilru leh ka taksa chu Krista nitinin tihkoh pawlin ka thi thin a tiang khan min hruai thi dawn a ni. Nitinin sual lakah te ka thi thin dawn a ni. Amah chu ka thlarau a piangthar a, chu chu khawiah nge tih chuan kum sanghnih kal ta ah khanin Pa thinlungah Ka piangthar ni. Keimah lam lo danglam vak a ni lo. Vawiinah ka inhlan anga tinge naktukah hianin ih ka la thinchhiat ve maw hei ho deuh deuh ang tih khin thu kan siam ange. Nga tinge ka nunah hian rawn rah nghal lo le vawiinah ka piangthar a maw kha kha a ni lo. Rah phawt tum loh tur aw rinawm hi tum hmasak tur a ni. Kan rah phawt dawn lo, chi tuin a awm dawn. Vawiinah pangpar, vawiinah chi thei la, an ṭam chi thei la, naktuk a ei nghal thei em? Ei nghal thei lo. Chutia ang chiah chuan ringtu nun hi chi duh a nih nih chu. Chuvangin vawiinah tunah kan piang thar a, khawiah nge kan pian thar chuan kan piang thar daih tawh a, kan tih ve hmain kum sang nih kan tan khan Pathianin sualman chu thihna in thi ngei tur a ni, hei hi in ei nih chuan in thi ang, tunah chuan mi thi in lo ni ta, in pa chu diabola a tia, Kan thi bawk si lo a tiraw, kan kham fuk fuk bawk sia. A nih leh chu in thi a ni min titu bawk chuan thihna chu a thi ta, hnehin a awm ta, in lo piang thar ta, min thar in lo ni ta min ti ni. Chuvangin Pa thinlungah kan piang thar a ni tih kha maw kan thlarau hi min ti thartu khianin in thar a ni min tia, lo thar loh lo tum tawh suh. Pathian thuah kan hmutu pawh tling lo angin in lo awm mial ta ange a ti a ni. Chuvangin. Vawiinah hian piang thar vek kan ni tawh a, kei chu Pathianin min koh ve loh reng reng, thusawi theihna pawh ka nei lo, hei zai pawh ka thiam lo, ih kohhranah pawh chanvo pawh ka nei ve ngai lo, kei chu Pathian hian min ko ve lo aniang maw, engmah hriat thihna pawh ka dawng ve lo. In lo ti mai thei a, mahse ka lo sawi duh chu Pathian hian mi zawng zawng a ko a, specific calling te a awm a ni. A hran chuanin hei a then chu missionary te, a then chu pastor te, a in ang lo tan chu speaker te, evangelist te maw tiang khan kohhranah te nihna hrang hrang te a awm ta a ni. Chumi piah lamah chuanin kohna hmasa ber leh mi zawng zawng a koh chu Mi zawng zawng hnenah chanchin tha hria zirtir a siam turin min ti a ni. Chuvangin vawinia hei i hmel tha tak tak maw, in hmel tha hlawm chiah ka insit deuh thin. Hmel tha tak tak Instagram ah pawh followers in ang, in nunah pawh ei ngaisangtu, chhoh entu maw in in awm dan rawn entu in nei thin ang. Chung hnenah chuan engtin nge Pathian thu min hrilh ang tih kha maw vawinia tawi thei ang berin lo sawi ka lo tum dawn ni. Va sawi kher ni lo hianin engtin nge Pathian thu hi ka lan chhuah tir ve, ka nun hmang hian engtin nge Pathian thu hi ka puan chhuah ve ang tih kha vawinia hian kan lo sawi dawn a ni. Hun hi hun ka la rei loh nan ka la teuh tawh tho na chu. Sawi vat vat kan tum ang. A hmasa berah chuan i thil thlir tur chu quality inside, outside ni loin quality inside. Chu quality chu khawi atang nge kan nei ang? Aw, a lang lamah chuanin. Mite nei ang te kan nei lo ni maithei, mahse kha kha chu a chhe thei. Dam loh thilah te, tiraw, hrisel lohna ah te, retheihna ten a ti chhe thei ni. Mahse chhung lam quality chhe thei lo chu eng nge tih chuan Pathian nena in inlei chinna, Pathian in a nun a pek che kha quality chhe thei lo chu ni. Quality chhe thei lo chu engtin nge ka neih theih ang? I bedroom atang tan rawh. Bedroom atang tan tur. Khawvela khawvel leh chatuah thlenga quality brand ka ti dawn nge kan nihna tak tak chu Krista a ni ta ni. Hei teh khin thu kan siam anga scooty kan nei thin a tiraw hmeichhia chuan kan ti chhe rawp rawp a. Kan lo bel ve a, engtin emaw te kan lo tuam mawi ve a mahse a mawi pha tak tak lo ni tiraw kan han tih ve pawh hian mahse aah ih a pawi lo ih englo servicing centre ah ka hruai anga ah ti law law teh se ti ta ni chuan a thar ang hlakin a rawn chhuah ta a nih chu ngati nge tih chuan a siamtu khan ni tlat a ni chu quality keini pawh hi Krista ah kan awm loh chuan kan quality hi a hlu lo, a nghet lo. Kan nih dan tur angin kan par chhuak thei lo a nih chu. Chu quality chu kan neih phawt chuanin maw confidence, engtin nge nei, Godfidence hi, Godfidence hi a dan a dang a nia aw. Heti Pathian mite hi an changkang tawp a chan chu maw lehkha thiam leh thiam loh hi a lo ni vak lo. Pathianin finna, a thu atanga finna a zirtir hmang hian maw, khawiah pawh hianin hei a aw mawi manners kan tih te, politeness kan tih te hi Pathian thu hian a lo zirtir vek a nih chu, hei finna hi lo ber vek a nih chu. Chuvangin knowledge a i hriat leh chhungril lam atanga quality atang khan rah chhuah kan tum ang. Tiraw vawiin atang ke pawh hei ka vawiin sharing ka rawn neih hi ka ti vek a, ka fel vek e ka tih na a ni lo, ka mamawh, in mamawh Pathian thu chu khan daih hriam tawn kan pahnihin min at tawn tu a ni. Tichuan pakhatah chuan quality a chan chu kan originality hi Pathian hnen atang a nih vangin amah chauhin quality thain min siam thei. Tichuan. Engtin nge Pathian ka hnaih thei ang? Engtin nge Pathian aw ka hriat thei ang? Hei hi in chhinchhiah duh chuan in phone ah khan in lo chhinchhiah dawn nia. Pathian aw hriat dan panga tawi te ka lo sawi duh a. Hei, mi Pathian aw ka hria an tia engtin nge an hriat in ti ve thin em? Mahse maw te ka ti vak zel hria. Lalpa i aw ka hre duh ka nia maw chungin a rawn tawng lem bawk si lo a. Chungkhat phei chu darkar thum vel hi ka tawngtai a. Ih, hei Pathian hian min hmang ve dawn lo aniang, min be ve dawn lo aniang ka inti hman tur a nih chu Pathian aw hriat ka tum lutuk kha maw. Mahse a a ka duhna thinlung kha a mawi ka ti a, kei pawn Pathian pawn mawi a ti nga, amaherawh chu ka ka hriat tum dan erawh chu a lo fuh chiah lo a. Pathian aw hriat dan pal panga heta ka lo ziah te chu ngaihthlak, hearing, chu chu khawiah nge en ziah, rawmpung sawm, chang 17, ka keu lo mai ang hun a rei loh nan. Hearing, Ngaihthlak, Rawmbung sawm, chang 17 ah chu Pathian aw hriat dang pakhatna ngaihthlak tam. Sermon te YouTube ah te pawh awm anga, biakinn ah te pawh awm ang. Tiraw Pathian aw kan hriat theihna chu ngaihthlak. Tichuan a pahnihna chuan. Chhiar, reading, Thupuan bung khat chang thumah khan a inziak a, Pathian aw kan hriat theihna tur chu a thu chhiar, a thu kan chhiar ang. Chuan leh aw studying an ti tai tahan zir a ni ta, hei Pathian thu kan zir teh ang han ti ulang a pathumna chuan study aw, studying, Pathian aw kan hriat theihna tur chu zir a ni. Tirhkoh te bung 70 chang 11 ah khan Amah chu Pathian aw, Pathian hi tui kan zir teh tih lah chhiar vak vak ila kan hrethiam thin lo tiraw? Chuvai a chang chuan a hrilh fiahna lehkhabu te hi chhiar tel a ngai thin a ni. Hei a hrilh zauna maw mithiam tena an lo ziah a kha, Pathian mi ten Pathian mihriang thih ten an lo ziah a kha khang te kha kan chhiar zau a. Google ah pawh a tam tawh hi kan thiam vek i khat ah tang khan a zir thei ni studying tih koh te bung 70 chang 11 ah khan a inziak a. Chuan a palin ah chuan memorizing. Chhinchhiah chhinchhiah aw hei ih hlim hlimi te nen pawh hianin khawnge a bo thei hlim hlimi te nen pawh hianin ih englo hei awakening worship team ah khan kan awm ho a hmeichhia ho hi nufa lai te kan inti ang aw chungah chuanin ah lockdown lai khanin kar khatah vawi khat bible chang memorizing day hi kan nei thin a chu chu kan in post chhawk thin a kan by heart thin a ni. Chuan ih chu Bible chang kan by heart thin a chu Pathian khan khami kal tlang khan hla te kha mi rawn pe nih chu. Chuan sharing ka neihna hunah tho khanin thusawi hun nge nen ka neihna te khanin instant revelation hei instant anointing tuna hei chawp leh chilh a Pathian thu rawn thleng ang chi kha maw khatiang chi te kha kha Bible memorizing tang khan ka dawng a chuvangin Pathian aw hanin kan kawr hak hi kan ngaihtuah nawn theuh em le. Amaw business line ah te pawh ka ti engtin nge ka ti aw engtin nge ka biak ang aw hei hi nge awmzia aw he pa hi he thil hi vaipa bula lei tur awm a engtin nge aw tih te kan ngaihtuah thin em tiraw khatiang ang chiah khan Pathian thu hi chhiar kan chhiar hi ngaihtuah ang u thian nawn ang u a chhuna zanin a ngaihtuah thin Psalm pakhat chang hnihna khan Pathian thu Pathian aw hriat ang chu Psalm pakhat chang hnihna khan meditate tiin a inziak a ni. Tichuan, Pathian aw hriat dan panga kan zir tawh. Tichuan, Pathian aw chu kan lo hre ta a ni. A nih leh engtin nge vawiinah khan ka lo piang thar tawh a, Pathian aw hriat dan ka hre tawh a, a nih leh engtin nge thui tak leh thuk takin ka ringtu nun hi ka kal thei ang? Engtin nge rah ka chhuah ang? Nichin khan ka lo sawi zuai tawh rah chhuah tum hmasa loin rinawm tum tur tiraw? Chutah chuan eng nge kan rinawmna tur chu engtin nge kan rinawm ang tih pahnih chauh ka lo sawi ang, a awm teuh ta a, mahse pahnih ka lo sawi pakhatnaah chuan i bedroom atang bul tan rawh ka tih kha, bedroom atanga bul tan awmzia chu maw? Tih sap chuan kan sawi lawk ang a, what you don't eh enge if you don't take it from Jesus you have nothing to give tih quotes hi ka chhiar a nih chu. Isua hnen atanga i lak luh loh chu engmah pek chhuah tur i nei lo. Tlawmna te tiraw? Tlawm rawh inti ringawt ila tlawm thei leh nem tiraw? Mahse Pathian thlarau ina tlawmna nun min pek zet chuanin Engtin nge ngaihdam theih zawk te pawh hi ti zawk thin a ni tiraw? Chutia ang chiah chuanin i bedroom atang bul tan rawh enge kan sawi ang? Umm. Quiet time hi kan ti mai ta fianrial hun hi nitin a theih hram chuan bul tannaah chuan minute 10 ti teh ang. Minute 10. Zanah emaw zingah fianrial hun nei thin rawh. Minute nga Bible ka chhiar anga, minute nga ka tawngtai ang. Ui ka tawngtai hi a tawi thei lutuk a, tawngtai tur ka hre tawh lo tih nih chuan Pathian thatna te kha han ngaihtuah la maw? Pathian mi nih tana tih te lawmna tur te kha han zawng chawp la. I hriat tawh loh chuan tawngtai pui tur list ziak chhuak la tawngtai pui tawp rawh. Chutah chuan dedication, commitment tel lo chuan a hlawhtlin thei loh. Sumdawnna ah pawh ni tho tiraw? Commitment. Ei, nghet charh a commit na kan neih loh chuanin engmah hi hlawhtlin thei lo. Chutiang chiah chuan Pathian nu kan zuina kawngah pawh hian commitment pakhat tal kan pek loh chuanin a hlawhtlin thei lo a ni. Chuvangin i bedroom ah khan commitment lo pe la, i bedroom a i neih kha maw? Hei, Pathian nena relationship kan inkungkaihna chu a personal lutuk a share kher pawh ngai lo, mi bula va au chhuah kher pawh ngai lo. Amaherawhchu. Kei grape hrui tak ka ni nang hi a peng te ti ta. Amah atanga peng rawn chhuak kha chu a peng ve lo thei lo a. Chuvai Pathian nen in relationship kha chu privacy viau mah se. A rah erawh kha chu mi zawng zawngin an rawn ei lo thei lo ang. I thup thei lo ang. Maw? A thup theih loh. Chuvangin i bedroom atang bul chan chhan a, nitin i bedroom atang bul chan chhan a, tichuanin i bedroom a i neih kha public ah a rawn lang ang. I va ti lang dawn lo, a rawn lang ang. In hre thiam em? Keimah kha kan rah chiam deuh aw tih lam a ni lo. Lalpa keimah awm reng lo, keipawh nangmahni ah ka awm reng ang a tih ang khan. Chu chu Galatia bunga chang khatah khanin Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Tunge min chhuah tir? Pathianin kan chhuak e, chhuak lem lo tiraw? Min chhuah tir. Mahse pakhat min phut ve. Pathian hian min au ula ka chhang ang che u a ti a. Engkimah ṭawngṭai leh tirin lawmthu hril tel zelin in tuhna te chu Pathian hian a hriat tirin awm rawh se a ti a. A dang pawh a tam lutuk kei i kumkhuain khawvel tawp thlengpuiin in hnenah ka awm zel ang tih thutiam a nei ni tiraw? Mahse Pathian hian thil pakhat min phut ve anih chu. Thil zawng zawng min tihsak tawh mahse thil pakhat min phut ve. Galatia bunga chang khatah bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Chutichuan din nghet ula a ti. Din ngheh hi kan tih ve tur. Chu commitment din ngheh maw chu kan tih chuanin ringtu tha tak, ringtu rei tak, ringtu tlo tak, ringtu rah chhuah kan ni thei dawn a ni. Problem hi chu lo kal reng dawn nia aw. Hei rawngbawltu emaw Pathian mite an nih vang hian problem hi an face lo emaw ka ti thin a kei pawh. Tun thleng pawn mi tam tak hi chu nawm hmel hi chu ka la ti leh thin tho ta. Kei ai fe a thlarau hei ka lo ngaihsan fe fe phei hi chu mahse ngin a ni lo. Problem hi chu mi nun tin reng in a rawn kal reng dawn a maw kan thlan thlen thleng in a lo kal dawn a mahse pawimawh zawk chu Kha problem kha engtin nge i handle a, kha problem what you do after that kha pawimawh chi thiam em? Problem a rawn thleng a ni, in awh hlum mai dawn a te, harsatna te, mahse kha tih problem a lo thlen zawh chiah a next step a i tih kha pawimawh ta nih chu. Chu chu eng nge? Pathian kan au thin tur pakhat na chuan Pathian Lalpa hi ka awi, Lalpa hi ka au a, min chhang lo reng reng Pathian aw pawhin ka hre ve ngai lo reng reng. Pathian hian min ngaithla ve lo a niang a maw tih rum rum chang vangin pawh khan thawk khat lai khan a nei a, kan tawngtai kan tap vak vak tawh a ni, a awm thin a ni tiraw? Mahse, Pathian aw ka hriat duh dan kha eng thinlung atang nge ni le? Ka duhna kar phawiin ka duhna kar hawn nan chauh nge ni a? Pathian hruai theih ni turin, a duh dan a chhan theih ni turin tah hianin ah Bible changah, Bible ah pawh mi tam tak character kan hmung a, chung zingah chuan tah hian ka lo ziak a, chu chu thu awihna hmasa lo chuanin malsawmna Pathian thu kha a rawn thleng thei lo. Hei obedience comes first before blessing maw? Obedience comes first before blessing. Blessings a lo thlen hmain Pathian aw kan hre phawt, Pathian thu kan awih phawt ang. Chu thu awihnaah chuanin rah kan chhuah a, problem a lo thlen pawh khanin Lalpa hnenah kan ti lut a. Hei i in ti ve thin em ka hre lo a, purpose nei lo lut tih enge aw tih tur goal nei lo lutuk a awm hi hreawm in ti ve ngai em? In lo hmachhawn tawh em ka hre lo, kei chu ka hmachhawn nasa ka Instagram te kha maw thawkhat lai khanin delete ka tum a nih chu chhan chu ah a ho kha ka ti lutuk a i hre em, thla kan la a kan post a, mi te thlalak aia nalh loh chuan kan post leh duh lo a kan archive leh vek a chuanin a chang leh hei i hre em kan edit a chuan ho thla lah pawh kan kan chak ber chu khawi mawni hun explore pah thlalak a post kha a ni ta a nih chu. Mahse, a ho kha ka ti lutuk a nih chu tawh thawkhat a phei chuanin kan tang lutuk a nih chu thla tuk thawmhnaw te kha maw hei hi kan thim tur a nia chutah khatah chuan kan thla kan lak a kan tia kan la kan post a mahse ah kan post a zo der reng thla an ni thum ni lihna khan tumah khan an rawn ngaihsak leh tawh lo a nih chu. Chuan Instagram hi ka en a explore te hei ka en thin a, ka active deuh lai khan hei Pathian thlarau hruai a ka awm hma daih khan a nia, i ka awm tirh bawr vel a nia aw, depression a ka luh lai vel khan. Chuanin hei thikna awhna, chak vena, duh vena hi min pe nasa ta lutuk a nih chu, mi nun hi nawm hmel bik em em hria, an hlim hmel bik em ka tia nih chu, hei an van hausa aw i chu. Sumte van nei tak, a van hmel tha tak, a thawmhnaw van mawi tak an kalna hmun te hi a va han tha bik tak em ka ti thin leh chu. Mahse, kha khanin min ei chhia a ni chu keimah a, hei Min ti confi lo ka ti dawn nge min ei chhe tlat a nih chu, min ti chak lo a nih chu mi hriat lem loh khan chuan Instagram khan ka delete ta a nih chu, ka deactivate ta tumah hriat loh khan ka khawih peih tawh lo a nih chu, chuan WhatsApp te kha kan delete vel a, chuanin a hnu khanin engemaw ni thil avang khanin ka activate leh kha ngai a nih chu, kan lut leh kha ka followers te khan lo kam duak a chuan ka thian te khan lo chho duak duak a nih chu chuanin tah pawh khan kan down leh rih phawt a nih chu chuan aw permanently in ka delete dawn ka ti ta a nih chu hei password ka thlak anga chhinchhiah tawh lo in maw tikhan engkim permanently ka delete ang ka ti ta tichuan mahse ka khawih lem lo ka phone kha thla khat chhung hi ka switch off a chuan Rawngbawlna ah khan ka kal ta ni chu. Chuan mahse Stephen Ruatfela hei tunlai young preacher an tih lar deuh hi inhriat chu ka hre lo hei hian min tawngtai sak ta a a zawng zawng chu ka sawi tawh khat atang khanin ka Instagram page khan purpose goal chhan kha rawn nei ta ni chu ka phur ta lut Tuk a maw chuan i hei i ka chak ber kha chu i enge i viewers leh followers ka ngah a nih chuanin hemi kal tlai hian Pathian thu ka hrilh thei ang a tia chungkhat ka live phei chu i enge viewers hi an tlem khawp a a zan lai ka zak deuh hlek avang khanin zan lai deuh ah khan ka live a Pathian thu in ka sawi a panga nge pathum vel chauh hian a awm a chuan thahnem ngai deuh takin ka sawi nih chu maw chuan a rawn inhlan ve vel a nuam kha ka ti lutuk a nih chu kha Passion, goal ka neih na nih chu kha khain passion min rawn pe a, chakna min rawn pe, eng a ti nge tih kha thil chhe thei lo lamah khanin goal ka nei tlat a nih chu in hre thiam em? Ka thil tih kha tute mawni i ka pawisa an ruk avanga chhe thei a ni lo, van lam thil ka buaipui tlat a ni. Chu chhe thei lo chinah inner quality maw chhungril lampang quality taka kha kan buaipui nih chuan maw, Chu ka ka hrilh che, Pathian nen relationship pawh kan sawi tho a, ka thusawi hi a kual deuh tho a, mahse in hrethiam tho in ka ring a. Nichinah Pathian nen relationship bedroom atang tih kha maw ka kalpui tak tak lai phei chuan is hei Pathian hi kan nen lutuk a nih chu, hei ka kal pah te hian ka ka ti ti pui anga min pe lem lo mahse ka tawng vak vak anga hei la phei khan tha tak em la pah hi chu maw vawiin chu maw ka ti ka ti lui ve deuh thin bawk a nih chu. Chu khat phei chu maw ei Ka ngai lutuk hi, hei Pathian ka ngai lutuk, ka kuah chang lutuk a, helai in keiin ka phei a, Millennium kawt ka thlen khanin van hi ka en a, hei ih chhum te kha a lo lang a, chuanin van a pawl vek bawk sia, ih hei Pathian ka ngai lutuk leh ka inti ta tawk a, Lalpa muah te kha ve lai hria, ka inti ta tawk lutuk kha tak takin hei Pathian hi kuah a maw fawh vawng vawng hi ka chak thin a nih chu, kha hlimna kha maw engmah in a ti che thei lo. Chu inner quality, inner joy, Pathian hian happiness min offer lo, joy a ni aw min offer. Joy hi chu chhungril atanga lo chhuak a ni tiraw? Chu nun quality kan neih chuanin, hallelujah, kan purpose, kan goal kha min khalhtu, min kaltirtu, min tichaktu a awm a ni. Chu nun kan neih phawt chuan engmah i thawmhnaw lo ṭek ṭek hneng Maw i hmel hi kei pawh vawi pawh hei ngai hi hriam eng nge chhan ka hre lo a rawn ti hian a rawn awm a mahni thum ni thum kal ta ve atang a mahse ka confi em em tho nih chu a chan chu godfidence kan tih tawh kha min hei min ngaihdan kha chutiang a mi va pawisa lo ni lo in mi ngaihdan hma khan kan in adjust tawh lo a hma chuan ka ni thin tak tak ka insecure lutuk mahse Pathian thlarau thianghlim Pathian fa duat ka ni Pathian in kan relationship a tha ni Pathian ka nunah in puang thin ni Lalpan min hma ni tih ka hriat tawh chinah chuan maw keimah ah hian quality awm tawp chu chu vanram quality hi he nun nena ka nun ka hman atang hian ka engkim ka Instagram bar post te ka kalphung te ka nun dan te tin vawiin ni thleng pawn min la educate char char ka enge min zirtirtu chu thlarau thianghlim ania chuvangin Vanramah hian class ka kal thin a, ti mai teh maw Vanram class hi heti chang hianin online in ka kal thin a, chuvangin min zirtirtu thlarau hian ka zir zel a, ka zir zel bawk anga ka zir tawh ah hianin hlawkpui loh pakhat mah ka nei lo a ni tih kha ka lo sawi duh a ni. Ka thusawi kha a en lo deuh hlek a, kan sharing kha kan khaikhawm lawk anga kan share tawh chinah kha chuan tips tawi te ka lo share anga kan duh tawk dawn nia. Minute 15 minute 20 hun ka hmang tawh a. A hmasa berah chuan Pathian ko i ni. Aw, general calling a awm vek, mi zawng zawng min ko vek. Tichuanin, chu kohna chu eng nge tih chuanin mi zawng zawng hnenah chanchin tha hrilh turin min ti a ni. A pahnihna chuanin, engtin nge Pathian aw chu ka hriat thei ang? Maw, Pathian aw hriatna kan sawi tawh, ka lo repeat, ka lo sawi nawt tawh lo mai ang. Tichuanin, a pathumna chuanin. ka bedroom atang bul ka ṭan ṭha nitin aw hei hi nitin a ngai nia minute sawm tal hlim hlimi te phei chu an an nei rei thei tawh mai thei a maw kan en lo te hian maw hlim hlimi chu maw kan Bethel te hianin khat piang thei lutuk a maw. Ka hriat hi rawn en ula mai aw in teh helai hi maw chute chuan ui chutah maw chute chuan a sawi ngai hriat maw khat leh a aw leh ui van tha em te phei leh a chuan kei ka lo tawng chuan a pa chutiang khat leh aw ti leh hi ngai thin a chutiang khap chuan hei a hriat chhung a mi pawh kha amah chauh pawh khan a duh tawh lo hei a rawn luak chhuak thuai thuai tikhanin darkar thum darkar li te chuan chuan nileng te pawh maw YRC ah hian hun a hmang thin. Chu chu khawi chang nge lo ka en leh ui maw ka hrilh ang cheu in in ni ve dawn tho tih ka hriat avangin kei pawh maw Pathian aw hriat tuma ka beih tir chuan maw kan riak lut awmzia chuanin Pathian aw hriat tum tawkin Bible nen aw tui nen chhang nen chawhmeh deuh reuhin ka kal ang ania kan va mu thlu nileng hriai hriai chuan chungkhat phei chu ih Patenisa hianin ruah kha sur sia hall ah min khawng vek a tumah Mei chhin lo tur in mut a chawt chuan ding ula vei chungin tawngtai lo tumah mei chhin lo tur te kela ka mut a chhuak se ka chawhmeh vawi khatna kha nia chuan hei mung meng chung khan ka mu hin a ni chu chuan chau hi ka hmu maw ka hmu thla hian chuan ka tawngtai thlarau thianghlim hi ka lo sawm bawk a Lalpa chuan thlarau thianghlim ka lo sawm chu chuan chau min lo ken tel a ni chu ka mu thlu pah a chuti khawp chuan hei kan ih Chutiang ang chuan keini pawh bul kan ṭhen a, Vainia pawh a la bang chuang lo khatiang chang khan maw mut chhuak ngawih ngawih peih lo ngawih ngawih chang awm mahse i bedroom aṭang Pathian nen in relationship kha ṭan ṭan la, commitment siam la, i commitment tur chu nangmah in inah insiam rawh, nitin darkar khat ka ṭawngṭai ang, nitin chu chu ka ti ang, kar khatah vawi khat tal emaw thla khatah vawi khat tal chaw ka nghei ang a maw khami commitment kha chu Pathian nen in relationship i tih chak tharna tur kha chu nangmah i duh lo thlang la, tichuan. A pathumna chuanin rah chhuah tum hmasa loin lo rinawm hmasa rawh Pathian nena in inkarah khan lo rinawm hmasa rawh tichuan rah chhuak lo thei loin Lalpan a lo hruai ang che tih kha ka lo sawi duh a ni. Chuan thil pakhat tunlaiah chuan thei thil tam tak a lo tam ta nih chu fimkhur deuh a kan thlan tur chu maw tunge I ngaihsan tur, tunge ka ngaihsan tur tih hi ngun deuhin in lo ngaihtuah dawn nia aw. Kan ngaisang tawp thei mahse enge kan ngaihsan chhan, tunge ka ngaihsan tur tih hi hei hian kan nun thui takin a khalh a ni. Pathian mite ngaisang kher ru ka rawn ti lo, amaherawh chu enge kan ngaihsan chhan hei Buddha a thuziak te pawhin tam tak tha tih ka nei ve tho nih chu maw khatiang khan Enge tu hi nge ka follow dawn maw enge ka ngaihsan chhan tih kha a nia. Chuan hlawhtlinna hmanga lo inchhun kha tum suh aw. Mi zawng zawng in an tum vek a nia. Sum ka thawk chhuak anga, ka nun a nuam anga, chuan miten min ngaisang anga emaw thenrual te ka pawl ve thei deuh anga tiraw. Ka mi zawng zawngin an tum a nia, kha mi hmang khan lo in hnawh khat suh. Hlawhtlinna dik tak chu Krista a awm la, Pathian hian i mamawh a pe ang che. Heti Australia ka kal rih ngawt, ka sum cheng khat pawh hrilh chawi loin vawi hnih min hruai. Sum cheng khat pawh ka kal hmasak phei chuanin ka foreign sap ram vawi khat kalna kha a nia, ATM card ka keng a, an thawk lo mai mai khawp a, engmah ka la chuang thei lo a. Mahse sum nei miah loin ka thleng thla a ti mai mai ka, ka neih sa kha chu pawisa kan thleng a zo vek. Mahse maw ka kalpui te kha doctor, doctor pawh pahnih ngawt an ni, chuan mi hlawhtling vek an ni, mi pawn lutuk vek ka kalpui kha cheng khat pawh ka dil lo. Ka pa i nia, ka ring che a, chuvangin nangmah min hruai ang ka ti a, oi khami lai test ah tak kha chuanin maw ka hnuk a ul ve nih chu. I ka pawisa ka hmang zo tawh a, dollar za chauh kha ka nei tawh a, chuan he dollar za hi ka hum chuan chu chu ka lei thei, chu chu ka lei thei, chu chu ka lei thei a zo a, e ka hum ai chuanin Pathian lalram ta kan pe tih ka tia thaw lawm ang a thlak a ni chu, dollar za chauh ka nei tawh, thaw lawm ah khan ka thlak a, chuanin mawl thlak tiraw ka mawl ni mahse Lalpa hian a lo hre khawp mai a, kha ka haw dawn chuan maw pawisa. Ka kai ka thleng mai ni loin mi chanpui khutah Sydney-ah te khan mi ka chanpui vel a nih chu. Chuti khawpa hman sen lo chu Pathianin min pe. Chuvangin hausak phawt a Pathian rawngbâwl emaw mi ngaihsan emaw nih kha tum lo la. Pathian nen in relationship in quality kha lo ngai pawimawh la. Lalpan i ta tura a ruat pakhat i reels pakhat ka duh deuh chu i enge i email tur hi Pathianin i i next door ah a dah dawn lo i dawhkah i i nangma kawngkhar ah ngei a rawn dah dawn a tia nih chu. Chuan i ta tur hi chu i ta tur a ni dawn tho tho. Mahse kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni keimah kal lo chu a ti. Chuvangin Pathianah kan awm nghet tlat theih nanin Pathian nen in relationship kha lo ngai pawimawh ber la tih kha ka duh chuan tips panga pali ka lo sawi duh chu he Pathian hmung i zuina leh nangma goal i kalna hian pakhatna chuanin principle nei rawh. Principal awmzia chu hei hi chu ka ti ngai lo, ka thei lo, engti kawng zau pawn hei hi chu ka tih tur a ni lo ti rawh, a ti zawh ang che nangmah pawh ti rawh, Principal ni rawh. Chuan chutiang ang chiah chuan engti kawng zawng pawn he thil hi chu ka ti dawn a ni. In hre thiam em? Kha mi Principal kha tih leh tih loh tur kha nangmah in nei rawh. Chu chu Pathian rawn chungin amah chu i i siam dawn nia. Tichuan a pahnihna chuan i ka in puang tam rawh thil tha. I ka in in kan lei hi maw nunna leh thihna lo chhuahna a nih hi. I ka in puang tam rawh. Hei ka hmaia ball in hmu tiraw ka lai te hi eng nge a ni deuh ṭup ṭup mahse darthlalang hman chuan Pathian zar a hmelṭha ka hmelṭha a ni, ka vun a ṭha a ni maw ka hrisel a ni. Maw? Ka hlim a ni. Lungngaih ber a rawh hi chungkhat phei chu hlim hlimi hian min hre chiang khawp mai depression nasa lutuk Pathian nun ka neih tawh hnu hian ka kal ka pal tlang nih chu. Ka thil pal tlang kha Pathian tel lo chuan pal tlang ilang chuan intihhlumna tham a ni ve tak tak a. Eh ti lo hi mahni tawkah chuan mahse Ka tih lai reng pawn vawi ni thleng hian eng pawh ka chungah thleng se ka thil engmah in a thlak danglam thei lo tu chu Pathian hi ka chungah a tha a ni tih engmah in a thlak thei dawn lo. Khawlaiah ruakin ei tur nei lo mi hmuh si tim reng tawk mai la Pathian hi a tha a ni tih hi engmah in a rawn thlak thei tawh dawn lo. Chuvangin ka ka in ka puang tam a, ka nunah pawh a rawn lang a, chuan Mi rel hi mi kan rel hian rel chungchang kan lo sawi lawk duh a maw? Harsatna sawi hi rel a ni lo kan ti lawk teh ang. Tunah hlimhlimi hianin min lo mental abusing kha lo ti nasa ta lutuk a, depression nasa lutuk a ka lo nei ta tichuan Maruati bulah hian lo ti Maruati ti hetiang hi ka pal tlang a maw? Ka tuar thei tawh lo, ka chhang leh dawn nge? Ka va hnek dawn nge maw? Engtin nge ka tih dawn? Thih mai ka duh tawh, a na ka ti lutuk ka ti Maruati bula ka va sawi kha ka lo tawngtai pui ang che aw. Kha kha chu rel a ni lo a nia aw, harsatna sawi a ni aw. A chang chuanin ih mi bula sawi te kan mamawh ve thin. Mahse rel chu maw? Ka awm tawh reng reng suh Maruti bulah ka sawi, Mami bulah ka sawi maw khami mi a dinhmun atanga a tlak thlak theihna tura chhi tih chhiat tuma kan va sawina kan va kheuh kha ha kha rel a nia lo ti reng reng suh i lei hi lo veng tha rawh nunna leh thihna lo chhuahna a ni I hmelma te malsawm rawh. Tum khat chu maw mi ngei lutuk hi ka nei ni chu ka ngei dan chu maw i khatiang ang em em khan mi ka la ngei ngai lo. Mahse ka ngeina kha kum a kum a lo awm tawh a, ka hmuh a piang hian ka thin hi rim thar a nih chu hei kawng lai ka hmuh te hian maw awi hei ka thin hi ka ka khat tawp keimah hi chuan khakna khan ka khat a nih chu ka hmuh rual rualin chuan mahse Pastor John Rafton-a a lo kal khanin Mi i ngaihdam hian nangmah i inchhuah zalen a ni tih hi rawn puang a nih chu. Ngaihdam hi duhthlanna a nih rawn ti ta a nih chu. Tichuanin, Lalpa i thu vang chauhin ka ngaidam ang kan la ti hram a chu ngaihdam kha ka hreh ve tuk. Mahse maw, kha pa ka hmuh apiang khan tunah chuan ka hmuh apiang hian maw Pathian vangin ka ngaidam mawle ka ti ka hlim tawh a nih chu. Amah kha chuan ka hmuh piang ka haw ngawih ngawih ka hmuh te ui nghal vek a mahse kha pa ka hmuh piang hian vawiin hi chuan Pathian avain ka ngaidam mawle tih hi ka nunah lo thleng a ni chu. Chuvangin i ka in thil tha puang tak la i hmelmah te pawh malsawm rawh tih kha a ni a chuan a pathumna ah chuan be sincere and committed kha chu kan sawi tawh thil tih teuh lam a ni lo thil pakhat focus rawh. Amaw pahnih maw kal kak suh, thil ti teuh suh, pakhat amaw pahnih focus la. Tichuanin tips nu nung ber atang atan chuanin avoid distractions ka ti chu hei Psalm pakhat changkhatna khan a inziak a, ka lo chhiar ang, hei hian ka lo khar ang. Psalm pakhat changkhatna. He thil hian in van chhuah zalen chiang tak. Hallelujah. Mi suaksual te remruat anga awm ngai lo va. Misualte kawng pawh a ding ngai lo va, hmusittute chhut phah pawh thu ngai lo mi chu a eng a thawl em? Kan chhiar thin. Misuaksualte remruat ang a awm ngai lo va. Hei rawngbawlna huang chhungah Lalpana min hruai hnu atang hianin thian sual an tih mi na khawvel tehna sual an tih ang hi ka va kawm hran pa lem lo ni chu lei tehna ka ti tih ang tumah hi mi sual ka tih thei awm lo a, amah chu khawvel tehna ina sual an tih ang hi a va tihpui chu sawi loh ka kawm ngai lem lo. Mahse, engtin nge mi suaksual te remruatah ka lo la awm reng tih ka inhmu chhuak a nih chu. Engtin nge tih chuanin ka chhiatna tura min relna ah te khan ka lo na thin a nih chu. Tichuan, ahh, Pathian thu ka lo lak luh tam lo te khanin ramhuaiin a ka tana ka tlukna tura a lo siam ah te khan ka lo va inchhuih ve nawk nawk a tichuan a remruatah khan ka lo va inparh lut thin a nih chu. Chu kawngah chuan ka lo din reng chuan engtin nge awm? Misual te kawng pawh a ding a, hei tah han ding reng ta ila hmanhmawh deuh rawn kal ta rawh min su her sawk sawk ang tiraw, ka tum loh lam lamah te ka hawi vel ang tiraw. Khatia ang chiah khan kan awm lohna tur hmunah kan awm hianin lungngaihna te ih nge tling ve lo a inngaihna te tha ve tawk lo a inngaihna te min lo su her thin a nih chu maw kan awm lohna tur kawnga kan awm hianin. Chuvangin khawi kawngah nge kan awm dawn? Pathian lo rawn ila, Lalpa ah kan awm chuan khatiang kha a thleng ngai lo a ni. Tichuan helai hian min chhuah zalen chiang lutuk. Hmusittute thut phah pawh thu ngai lo. A hring a hranin mi hianin min hmusit emaw, mi ka va hmusit emaw kha ka lo tuar chiahin ka inhre lo. Mahse he thut phah ah ka lo thu tih ka inhriatna chu maw? Rilru natna ka nei nih chu mi chi hrang hei thil hrang hrang lakah khan rilru natna ka neih kha maw ka lo chak loh pui a nih chu in hre thiam em hei lo depress pui lo chak loh pui ka lo down pui ta tam takah khan ka hma ka sawn thei lo tichuan le hemi chang ka chhiar chuan ehe le ka te ka tho a mai mai a hmusittute thut phah a ka lo thu reng a nih hi ka ti ta tichuan avoid distractions. Heng te hi Lalpan ka tana ruat a ni lo ka ti. Ka tho ta zawk a, ka thlarau pawh tho tel a. Khami, khami atang khan lehzualin khawvel thil hian min tibuai pha lo reng reng tawh a ni. Chuvangin Vawinia ka lo sawi leh duh chu, Lalpa hi kawng leh thutak leh nunna a ni a, i confi na a ni, i malsawmna a ni, i hmelthatna a ni a, i lakna a ni a, malsawm i dawnna a ni a, thuawihna hmasa lo chuan, obedience comes first, thuawihna a lo thlen hmasakin, Pathian malsawmna a lo thleng thin a ni tih kha ka lo sawi dawn nih chuan tawngtaina tawi te ka lo hmang a ni. Lalpa vawinia hei malsawmna te kan dawng a, hun tha tak kan hmang thei lawm thu kan lo hrilh che a. Lalpa kan hun hman te, Lalpa nangin mal i sawm a kan nunah An ṭang chi, Lalpa chi chi nung angin i rawn duh a, Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa he chi hi chhantir tun Thlarau Thianghlim tui kan hmu a, nitin nangmah hnaih dan min zirtir la, nangmah hmangaih dan min zirtir la, nangmah duh zual dan te min zirtir la, maw Lalpa kan la junior kan la naute maw keimahni Lalpa chu Bible-in min zirtir thar ang che, min lo chhungkhat ang che. Min lo hruai ang che. Nangmah hmangaih che hi kan duh a, kan thiam si lo a. Chuvangin Aba, min lo hruai ang che zan ina aw helai huna kan hman zawng zawng te kan hun la hman tur pawh i kut nunga Isua hmingin malsawm chungin lawmthu sawi chungin kan lo ṭawngṭai e. Amen. A hmasa in a lo tlai chhan hian sawi ve duh hrim hrim a. Vawiinah hianin program pahnih chhunah hian kan nei a, dar hnih leh dar thumah. Chuanin U Mami hianin ani chuan min min lo remind ngun a, ka hre char char a. Chuan ka program hmasa zawk kha ka theihnghilh ta daih mai nih chu. Chuanin inah nih leh chuan velah muangmarin ka kal ang a. Ka punctual ang a ti kha ka ti vel a, chuanin zan zanin ah hian crusade a awm a, life crusade, ram chu Lalpa ta a ni tih crusade ah khan ka kal ngei ngei ngai bawk ta a, 6:30 ah tho a nia, chuanin chu program pakhat atangin zan ka tlang ang a or ka haw hunah ka inthlang a, ka kal leh mai ang tih khan ka lo tia chuan dar hnih rik hnu khanin captain te te khan min lo call a, i lo thleng dawn tawh em a rawn ti a. Khawiah ka nia ka hre chhuak chuanin oh my god chuanin ka enge ka ka insiam sawk sawk a chuan ka va thleng phei a chuan Mualpui atang helai hmunah khan ka lo kal a ni tih kha ka lo sawi duh a chuan thim pawh kha ka hre chak tawh lo hrim hrim chuanin ka rawn kal tawp a chuanin. Ti hian zanah ka kekawr hi ka thlak leh a, ka kal leh nghal mai ang a, awlsam lutuk ti chuanin vawiina ka hla sak tura ka rawn inbuatsaih chu enge ni hei Umami ka lawmpui em em mai a, vawiina i thian tha tak tak te, i close friend tak tak te i sawm a, in mawi a, in nalh hlawm em em a ni tih kha ka lo sawi duh bawk a, thian rinawm tih kha ka lo sa dawn a ni. A chhan chu i tana i nangmah i hlut em em, i business ah a ni emaw, i mimal nunah i journey ah i ngaihhlut em em te vek i sawmin ka ring a, chuvang chuan thian rinawm tih kha ka lo sa duh a, tin tun na chin mai khanin sharing tha tak kan lo ngaithla tawh a, tehkhin thu pakhat lek ka lo sawi duh a ni. Tunah hianin thian tha in intihna chhan pakhat hi a awm a, in lo ngaihtuah tawh ngai em ka hre lo a, thian tha in intihna chhan chu tunah u Mami khanin umm Uleni kan example ah kan hmang mai nge aw, Uleni kha a chanchin kha a hrilh thin a ni. Chuanin ama chanchin chiah a hrilh khan thian than la ni thei miah lo. Uleni khan a story kha a hrilh ve tho a ni. A duh zawng te, a ngainat zawng te, a style te a lo share ve thin tho a ni. Chumi bond a awm chiah chuan thian than lo ni thei ni chu. Awmzia chu tihian pakhat ka lo hum ta, heti chiah hian thian tha nih theih loh a, hetia kan awm dun a, kan inhrilh a, hetia kan awm hian thian tha kan lo nih theih ni chu. Chuvang chuan helai hmuna lo kal te pawh inkawm bik in awm ka ring a, inkawm bik in in a chhan chu in chanchin in inhrilh tawn a, enge enge in in nun phung te, in ngainat zawng te, in duh leh duh loh in inhriat tawn avanga eng nge in in star, in crush, in ex thlengah in inhriat tawn avanga in ngaina leh in kawm ngeih te pawhin lo ni thei a ni chu. Chumi kan inhriat tawn loh chuan mi hi in ngainat hi a har ngawih ngawih kan lakah an inthup tlat chuan kan va kawm ngeih thei thlawt lo a ni chu. Chuvang chuan vawiinah hei hi ka lo sawi duh tak chu ni. Pathian hian an kan tawngtai thin a, Pathian hian kan chanchin zawng zawng a hre vek a, a chhan chu kan dil thin a, kan duh zawng zawng te thlengin kan dil a, kan zanah a malsawm kan dil a, kan duh kan dil, kan duh thusam kan dil chuanin kan hriat ve ngai lah chu Pathianin eng nge min hrilh duh tih hi kan lo ngaithla ve ngai lo a ni. Kan ngaihthlak loh thin avang takin Eng nge Pathian duh zawng chu kan lo hre ngai miah lo a ni. Kan relationship kha heti hian a lo ve thei lo a ni chu Pathian nen khan. A chhan chu a duh zawng kha kan lo ngaithla ngai lo a, thu kan lo chhiar loh chuan kan lo hre ngai dawn lo tihna a ni chu. Chuvang chuan Pathian hi Isua hi kan tana thian rinawm ni tur chuan kan chanchin kan hrilh mai bakah Isua chanchin hi kan hriat tel ve ngai a, a duh zawng leh duh loh zawng kan lo ngaihven ve ngai a ni tih kha thuhma tawi te kan nei leh chu. Pathian ropui nan thian rinawm tih hla kan sang e. Hlauhna ten thla an zar a, I mamawh ber thian rinawm, thian rinawm ka awm e. I kawng te lo thim mahse ban chan thei tawh lo mah. Engtik lai pawhin hmangaihtu i nei hria la, beiseina eng chu i nei theih nan ka tanpui zel ang che ka awm e. Ka awm e. I nunna har satna te, hlauhna teng thla zat mahse a awm e. Amen. Lalpa ber rawh se. Tak karah hlim hlimi he hun ngai pawimawhin an sawmna te rawn ti hlawhtling thei a, a chungah lo thu kan sawi a. Tunah chuan cake zaina hun kan lo nei tawh ang a, Pu Mami kha rawn chhuak se, hetah hianin dawhsan lamah hianin lo chhuak se. Kan cake hi mawi khawp mai a zai pawh ui awm rum rum a ni. Chuan U Mapui kha lo chhuak bawk se. Ani hi pasal a nei hi a din a din amah dinpuitu a thiannu a ni a. A unau nu a ni bawk a ni. Cake hi an inbar dawn a ni an pahnih hian. Enge thusawi duh te in nei an induhsakna te? Ka fa lo piang tur hi nghak hle tawp a ni deuh tawp mai a. Uma Umapuii Burma Sinawn a ni. Chhut kan lo beng dawn nia. Tuna Uma pui a zai beng a, Uma min barh dawn ni. Leh U Mami kha chu lo la ding tlang se, U Mami kan lawm e. Tunah Nu Maliani kha ani hi DJ in DJ Lalpen hi mi zaithiam nu nia khawngaihin lo chhuak sela Aizawl ah chuan chuan a ni. Kut kha i lo beng ve. Nu Maliani kan lawm e. Vawiin ah hian thusawi mi ka ni lo hrim hrim a, ka lo sawi va hlah deuh anih pawh min lo hrethiam ula kei chu a phen a ngawi reng a lo ti chi hi ka nia. Vawiin ah hian ka mi ngainat tak tak, ka chhungrila ka pawh tak tak te chauh ka sawm chauh a, a zawng zawngin ka ti thei lo a, mahrawh chu ka sawm chin te damlo harsatna tam tak leh an awm laiin heti zat in rawn kal thei hi ka lawm em em a, a hmasawi lawm thu ka sawi a. Tin, inneihna kha kan vaiin mi sawm pawh kan awm lo va, hei kan photographer te hian an hria a, a ngai tho ka hmang a, tah khanin ih vawiini hi nge baby shower piah lamah ka mi ngainat te ih inneihna a tel ngei ngei tura ka duh te ho ka sawmna ni a ni pah fawm a. Chuan i Maruate leh Hlimhlimi kha an kal tawh mi? E, mahse ka thusawi tawi te hi Lawmi hian lo record mai se, lo thawn mai se la. Chuan a hmasa in Maruate chungah khan ka lawm em em a, eng emaw ka koh apiang hian a rawn tlan zat zat zel a, tawngtai a ngai, Pathian thu sharing a ngai ka tih pawn a rawn tlan zel tin i fa ka neih hunah chuan hmeichhia a nih chuan Maruati ang a, Pathian rawngbawla zai thin ka duh a, Awbo malsawmna Pathianin min pek sak turin Pathian hnenah ka dil thin a ni. Chuan mipa nih chuan Pastor ka dil thin a, vawiin ah hianin mahse hmeichhia kan nei dawn a ni. Chuvang chuan Marua tih anga zaithiam kha ka dil tlauh tlauh mai a ni. Chuan hlim hlim hi ka lawm em em a, ka hun chep tak karah YRC ah tawngtaina te kan han nei ho a, min hruaitu in darkar chan ve tal tawngtai tur a tia kei chu chhan tur kan lo hre tawh mai lo a, pawnah te kan lo awm chhuak a mahse hlim hlim hi chu a hun tiang hi a bawhpelh ngai lo a. Darkar chan te chhung chu awm char char mai khan ka hmuh te khan a nunah zir tur ka hmu a ka lawm em em a, tin Lawmi chaw lo ei phei rawh ṭawngṭai ang hetia sual hau a ngai ka tih hun pawh rawn tlan phei dawr dawr ṭhin. Nau ni bawk, ṭhian ṭha ni bawk ka neih che ka lawm em em a, vawiin hian thu ṭha i rawn sawi avangin ka lawm bawk a, in za vai hianin a mimal ṭheuhin ka tana in ṭhatna hi sawi dawn ila ka sawi seng dawn lo va. Chuvang chuanin inchungah ka lawm em em tih kha kan sawi duh a, Pathian hi a tha a, ih Pathian malsawmna tam tak hriselna tha te vawiin thlengin ka nei a, ih ka naupai chungchangah pawh harsat buaina mang an na lutuk awm lovin Pathianin vawiin thlengin min veng min awmpui a, ka lawm em em a, vawiin niah hianin naute malsawmna Pathian hnena piah lamah thlarau malsawmna dawn kan dawn tlan theihna tura helai hmuna Hun tha, hun dawm min hmanpui avang hian ka lawm a, lawmthu ka sawi tak miau miau a, helai lo kal zawng zawng te Pathian a let tam takin malsawm che rawh se tih hi ka sawi duh a, thusawi mi ka ni lo a, chuvang chu ka sawi theih mai rawh se, hei hi lo hriat chu ka nau te khan kan hre tlang tawh ang. Kiki te, Nunui te ho khan in cake lo cut sela. U Mami kan fak ve lawk ang a, ani hi mi tam tak tana inpui lo a ni a, mi tam tak tanin keini zing heta lo kal chauh ni lo, mi tam tak tan a lo luang chhuak tawh thin a, he baby shower dance en hianin Pathian hnen atanga malsawmna tam tak kha ruahtui anga a chunga sur turin duhsakna ka hlan a ni e. Awle tunah chuan tikhanin cake kha an cut anga hemi kan program kan hun kal hi chu ka sawm cheu a, kan hun a tawpna min hmansak turin lawmthusawina min neisak tur leh kan hun tawngtaina a min kharsak turin Numaliani Kan sawm e. Te an la zai dawn a, kei pawh ka ni ve teuh ang a, ka hma mi te ang khan ka chak ve tho a, amaherawh chu thu hma tuai te ka sawi duh chu hei hi a ni, thalai te thil tih tur kan neih reng reng hian a hun deuh taka thlen hi tum ila tih kha thalai bulah ka sawi chak a, a chhan chu kei pawh tlem te tuai te khan insawi ve lawk ang a. Tunah hian i sawtah Synod-ah CTS ka zir ve a, dar thum leh ni 45 khan kan bang dawn a, mahse mami hun ka ngaih pawimawh em vangin hei kekawr te ka ha sia ka tia, Synod atangin ka tlan phei dawr dawr a, in ka thleng a, chuan hei ka hmel te hi a lo chhe tawh ang hmang chuan a tha leh reng a. I ka inti hman tawh lo a, chuan hei puan hi ka bih sawt sawt a, kawr ka ha a, ka rawn tlan phei leh lawp lawp a, ruah chu a sur a ni, amah erawh chu mi in hun bi nei a i function an siam chuan hei hi kan thalai te hian ngai pawimawh ila, tlema kha tuna hlim hlimi te ang kha chu i a hriat thiam thei a, midang te hi chu kan theih hram chuan mi hun tibuai lo zawngin thangthar te hian mi ina hun leh hmun an siam hi chu timing hi i vawng hram hram ang aw tih kha thu hmain ka sawi duh a, vawiinni zan inah hian sawi tur ka ngah hle mai a, Mami Lalhmingmawii hi i nang hei a thian tha tak tak te in ni a, model pui te, a zaithiam pui te in ni vek a, Lawmi sawi ang khan min ngawi em em a, vawiinni hi a hmuhnawm ka ti a, naute pai lawmna. nen kan thil decoration zawng zawng hi a inhmeh ka ti vek a, chutia chutih lai erawh chuan ka sawi duh em em chu thil sawi hi nia ka thiam lutuk lo a, ka hma hma ruati te lawmi te hlimhlimi te ang duak duak khan ka thiam ve lo ni kei hi chu ih tia mipui hma a ding lo a thiante nena a nuih za lo siam Ang khi ka thiam ve zawng a nia, tia han din hi chu ka sawi tur te hi a bo thin a, chuvangin tawi te te in a point ka rawn siam a, Mami ah ka fak duh a, ih a thiam te bulah hian ka fak duh na chhan chu A point te te in ka rawn siam a, a hmasa berah Pathian a ṭih tlatna Chamari West-a awm lai khan inkhawm mi, Pathian bel mi, biakin ngaina a ni a, chutih rualin nula a ni a, nula ni chungin tunah hian missionary 20 a chawm a ni. A ropui tiang putin beng tiang mami chuanin aw a ropui hle a ni. Nula ni chunga missionary 20 han chawm thei kha a entawn tlak ka ti a, chu chu kan sawi ka sawi duh eng nge ni ka sawi chak a challenge nan te pawh tuna helaia mami thian te lo kal te pawh hian kha kha 20 kher kha ka ti lo tlem tal pawhin in ti ve thei mai thei tih kha ka rawn sawi duh a tin I missionary 20 a chawm piah lamah nula a ni a, amah in Chan Maria a awm a, a duh ber chu biakin a inkhawm te, kohhran zinga tel hi a duh ber thin a ni. I chung tiang te chu ka sawi duh a, tin chu loah engtin nge ka sawi ang? Amah ah hian entawn tur tam tak a awm a, a nun hi chauh chang te a ngah ve in ka ring a, hreawm tih chang te a ngah ve in ka ring a, amah erawh chu chung angah pawh chuan enge ni hlim tak zel hian nichin a a tawng dan hi sawi ang deuh khan mam ti a, hei a hi ti diai diai a, khatiang khawp a mi nun nem a nihna te kha a entawn tlak ka ti a. Tin, mi chungtiang ang taka hei mi a va rel ve te, mi a va sawi ve te hi ka hre lo a, kei te hi ka tlin loh teh reng nen a changpui chuan ka hauh lawp lawp chang te hi awm a, kei chu mi hau pawp pawp mai thin hi ka nia, ka duh dan ang lo deuh a nung chuan ih ka ti leh pawp pawp thin a, khatiang chungah pawh khan kei tling lo nu ang tak takin min en te hi ka lawm em em a, tun hun te hi Ke kal ve na chi pawh niin ka hre lo a, in mawi hlawm bawk si a, amah erawh chu lawmthu sawi malsawmna nei la min tih khan ih ka hlim a, ka lawm a, chuan ka school kalna atangin ka rawn tlan haw vang vang a, ih tiang khan buai takin ka rawn kal ve a, tun hun hi kan thleng a, chuan in zavai hianin ih Chu ziak ka en dawn ka ti kha. Mami hian Kohhran a bel a, Pathianah a innghat a, chuvang chuan Pathian hian a kalsan lo a, engtik lai mai a kalsan loh zia chu tunah pasal tha deuh Lalpan a pe a, pasal tha deuh piah lamah fanau an pe leh tur te hi a ropui ka ti em em a, chuvang chuanin helaia thian tha te lo kal pawh hianin ih Pathian in hnaih chuan Lalpan pasal nei lo te pawh kha Lalpan kawppui tur tha deuh a pe ang che u tih kha i ka ring tlat a, chuvang chuan engkimah Pathian hnaih leh zual turin ka chah che u a. Emily hi i kan sawi lawk ang a, lo haw lo sela, Emily tleirawl chhoh lai vel chuanin hei i hetiang tak a lo ding chhuak te hi lehlamah chuanin Emily te hi Misual tak ni lo mahsela hei luhlul ve deuh ang nun hi keng ve nih chu kan phawrh ang a, chuan mahse a nu leh a pa hi Pathian ṭih mi an ni a, chu in hrethiam em ka sawi chu Emily ringawt ngawr ngawr hi chu i junior vel a nih lai vel te khan Saint Lawrence ah kal a, hei a luhlul ve ṭhin a nih chu, amah erawh chu a nu leh a pa ina Pathian an ṭih tlat na rah kha Emilia hian a lo lang chhuak in hrethiam em? Chutiang chiah chuanin nu turte in nih avangin Pathian hnaih rawh u. Tichuan Pathianin malsawmna a pe ang che u, pasal pasal tha deuh a pek bakah che u malsawmna a vur dawn che u ni. Thil pek te hi hei model te in nia eng eng maw ni in nia sum leh pai te pawh in lek chhuakin ka ring a, chung angah te pawh chuan I Pathian hnenah an thil pek te hi han pe ve chhin ula, in neih ang ang a tam emaw a tlem emaw kha han pe teh u. Pathian chuan malsawmna ka vur che u nge vur lo che u min fiah ro a ti a ni. Chutah tak chuan Mami ah hian kan kai lut ang a, Pathian hnena missionary a chawmna te, Pathian a ṭihna te kha tunah hian pasal ṭha deuh Lalpan a pe a, chuan ṭhian ṭha tak tak hmangaihtu a pe a ni. Chutiang chiah chuan hei Emily pawh a nu leh pa in Pathian an ṭihna rah kha tunah amah hi Emily hi ih sawrkhar hna ṭha tak mai ukil a ni tawh a, pasal ṭha tak Pathianin a pe a, fanu ṭha tak Pathianin a pe bawk a, chu Pathian hnaih hi a ṭha a ni tih kha kan zavai hriat ah ka sawi duh a, in ropui ka ti a, kha Lawmi te, Hlimhlimi te, Maruati te. Kan thiannu te Marua ti ve tho maw? A ropui ka ti a, Pathian hian thalai mit chak hi a thlang tawh a, i keini ang hi chu ei kan chak tawh lo a, kan eng eng ni thangthar nun kan va hre pha tawh lo a, chuvangin thalai mi fel tak tak, Pathian thutui tak tak i Lalpan a ko chhuak zel hi a ropui ka ti a, tunah pawh hian Pathian nen chuan engkim a tih thei ni. Pathian nen chuan modeling pawh a tih thei ni. Pathian nen chuan a zai thei a ni. Engkim a tih thei ni. Party pawh a tih thei ni. Khawvel lam lam pawh a tih thei ni. Amah erawh chu Pathian ka lal ber sela, engkim tih ka tan a thiang a ni. Amah erawh chu thil zawng zawng tih hi a tha kher lo a ni tih kan Bible in min hrilh a. Chungte chu i ka thiam ang tawkin i ka rawn sawi a ni. Pathian hnenah lawmtu sawi tawngtaina i nei ang. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, i ropui zia te, i lal zia te, i thil tih theih zia te vawiin tlaiah hian a taka min hmuhtir avangin lawmthu kan hrilh a che. Tichuan Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, hei, Mami Lalhmingmawii, nangmahin pasal tha tak i pek avang leh fa malsawmna, I pek avanga helai hmuna lo kal khawm te kan ni a, kan zavai mai hian Lalpa rilru hmun khat thlarau hmun khatin min pawl ang che. Tichuan Lalpa, kan hun hma lama min hruai tawhna lawmthu ka hrilh che a, chuan Lalpa hei tun hun ah i malsawm chaw te kan kil ho dawn a ni a, i malsawm chaw kan kilna turah te Lalpa ei sual theihna lakah te min veng la, kan ei in te, kan taksa tan damna, kan thlarau lam tan hlawkna a lo nih ngei theihna tura mal min sawm sak a, min rawn kilpui ngei tur pawhin khawngaihna kan rawn dil a che. Tichuan Lalpa kan hun tuang tak leh tha taka kan hman theih avangin lawmthu kan hrilh a che. Chuan Lalpa tuna kan phak ang tawka tih kan sawi ve te, kan thalai te nunah Nangmah lalna leh ropuina leh chawimawina chang zel bawk ang che. Kan hun zawng zawng kan hman leh tur thlengin i kutah kan hlan a, kan he hmun atanga kan ṭin hnu pawha mahni in ṭheuh tuang taka min hruai thleng leh turin min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil che.